ole mihring nuna hian hlim ni le lungai ni a awm thina chu adong sung tu mihring tena kan don son dan azirin kan nuna ngong a thalam le a chelamin nei thei ani chumi ani wang chuan tuna kan video ron thlir tur po hi lo hlok pui ngei kan be se ya inuna lo be dong ani pon be video mang hian be se na thar ri lo nei ngei thei nan du san kan tlan boka che